Century Collection mizo channel ngai thatu zong te chibai levek ule tuntruma chuan kumsang ni som pathuma Kelly Marty ni chunga thil thengrap thak takle ama anga midang chunga doctor pakhatin thilrap thak takati chungchang an chui chuadan ngai nom tak kan ngai thla ho le don ani Kelly Marty ni te chung kwa chuan hun pui kan nei Christmas hun alo her chua don chuan an in level te chu moi takin an cheya chung an thil chei te chu an then rual tha chung khat le mun moi dang tlo ve theilo mi re thei te ta na tlo thei tura buat sai an ni nge ni chu tiang ana sataka anin buat sai lai chuan a pasal Don Martin anen chuan an ceiling chunga in cheina Christmas tree handa chu an la a an phur viau rualin an boi pha hle nge ni chu tia Christmas tree la a in chunga tanga an chuk le lam chuan Kelly Marty ni chuan step churap sualin atlu sual ta a chu vele a chung ta chuan lo ngai ven vatin ma se Kelly chuan a that thu le engma na anei lo thu a soya a tho tur omang ang chu a thok zom vele ngalani ma se ruk tak chuan Kelly chuan a taksa chung lam a hnung jang ru chu a so na hle a ma se hun pui thleng tura lim takan man lo a hlo wangin alo zep char hi alo ni a arokin exercise te la in ama in enkol dam chu a tum ru hle ni ma se huna kalzel nu po chuan zia om lam a in zual lam a pan jok zela a chung te laga tang po chuan a zep reng thei tabik lova ti chuan a chung te chu a hril ta a chu vele rang takin a chung te chuan neurosurgeon Dr. Christopher Dachane na kaltur chuan thu an ron tani chu mai baka Philip Mayfield chuan Christopher chu Dr. Thiam takani thule a thian tele mel riat ten an pan na satrin thu te a en kol dam na satrin thu te chu alo soi ve boka chu tiang te ni ta ka chuan Kelly Marty ne te chung kwa po chuan mithiam takani ringin pan ngei po an tumru hle ni ti chuan Dr. Christopher Dacha chu Kelly Marty ni te chuan an vapan ta a Dr. Christopher Dacha chuan Kelly chu uluk takin alo en fi a hnung jang ru chu rei tak en kollova alo om to awang le aru diklo chunga exercise alo lak puina satawang chuan en kol dam le mai a har sat don thu tele zai ngei angai tur thu chu alo soita tlat mai le ma se Kelly chuan zai pui to chu ho phut le a zailova en kol dam dan a om le om lo chu beidong tak chung chuan Dr. Christopher chu a han zor le rama ma se doctor chuan zai nge yangai thu chuan alo chang le ani ti chuan Kelly chuan Dr. Christopher an hne na chuan ami zai to te a thi anom to em ti te chung ami zai to a chuan pian sual pha anom to em ti te chu a han zor le rama ma se Dr. Christopher chuan an om lo thu le andam chua thatvek thu te chu alo soi vele boka chu tiang ani awang chuan Kelly Marty ni te chuan ngai thatakin an in zaini tur te chu soi felin an ho san le tani ti chuan hun te a kal le hret nuwa an in zaini tur alo thlen chuan Kelly Marty ni te chu damdoi in lama in zai tur chuan an kal ta a in zaina room lama chuan an nor lu ta a Kelly zai chu an tran tani chu ti lai chuan a chung te po chuan an lo ngak thap maya in zaina chu tluang taka zo fel ani thei an be sei lea ma se in zaina room chung lam airo an be sei lo thil a thleng tatlat mai le Kelly chu zai ani tran tira tangin thi sen a hlo na sa hle a taksa po a thalovin din mun hlo om taka ading me kani ti chuan in zaina room atang chuan nurse pakhat churon chuakin Kelly Marty ni chung te bula chuan Marty ni chu adin mun a that vak lo thu aron soya chumi hnu chuan in zaina room lama alut le ta ni chutia Kelly Marty ni chung te chu ngai thalo taka an lo om lai chuan in zaina room atang chuan chu nurse box chu aron chuak le ta a Kelly Marty ni chung te bula chuan in zaina chuan hun ala du rei don thu le in lama lo wa ho san tur le a tuk lama chanchin ngai chang tur chuan aron hril le ta a ti chuan ngai thatakin in lama chuan an ho san tariani
ti chuan atuk zing an thaw atanga darkar ni nuwa chuan Kelly Martin ni boral thu chu an ron hril ta a ti chuan man mo takin Don Martin ate chung kwa chuan damdo in lam an pan ta a hmunan va thlen chuan Kelly Martin ni pasal Don Martin a chuan Kelly Martin ni zaitu doctor chu bia in thil thlendan kim chang chu azot ta a Dr. Christopher Datsale Kelly Martin ni zaitu chuan medical lampang ti sual wang ani eti in Don Martin na en po en thangam lo chuan a soi ta a ti chuan a kalsan ta ni ma se doctor in a chan dan le a biak dan vela tang chuan engemaw thil dik lo taka thleng ani a ring ta a ma se nurse te a han biak le chuan thil dik lo engma a om lo thu le van duai palwang liao liao a boral ani thu chu an lo soi vele a ti chuan ril rudam zan lo chuan Kelly boral na chu an pom ve ta ni ti chuan Kelly Martin ni boral atanga thasom pariat na chuan Lee Passmore medical examiner office sa thok chuan fax machine atanga thil ron in print chuak awa mu a chu thila han en chuan Kelly Martin ni case chung chang ani ti chu a hret theya chu mai baka Kelly Martin ni chu Dr. Christopher Datsa Zayani ti te chu a hrengal boka Lee Passmore po chu Kelly Martin ni ang boka nanna lo neile Dr. Christopher Datsa Zai chu alo ni vele zel boka chu tianga zai ato nuwa Kelly Martin ni po aborala ni ti a hriat nu le ama po chu Dr. Christopher Datsa Zai to nuwa chu tianga ram tuilei lova om chu ani ti angai tu nu chuan Baylor Hospital a chuan complaint chu awa the lu ta a chu damdo ina thu nei tulam chuan Dr. Christopher Datsa chung changa report an don nual to awangin Dr. Christopher Dats chu ban an tum ta a chu thu Dr. Christopher Datsan alo hriat chuan an ban ma in ama zok chuan ban na alo the lu ta chu tia ban na a the lu hnu hun engemaw chen aliam le hnu chuan Dallas Medical Center a chuan Dr. Christopher Dats chuan ama private clinic alo din vele ta ni ti chuan Dr. Christopher Dats chu a tho na damdo in atangin abang ani ti le report tam tak alut to ani ti mi puilamin an lo hriat chuan Dr. Christopher Datsan mi alo zaito tam tak lung oilo te po chuan tongkam an ron nei chho tran tanak naka rin Isaac in Dr. Christopher Datsa chu alo thiam lo nge poisa mutur chawin alo thoka ahna alo uluk lutuk lo zok ti chu ngai tu atham tak atling ta ni ama po amual pho chho tran ta a te chuan Dr. Christopher Datsa zai lo tok to zinga mi som thum chuang lung oilo na nei tu te zinga mi pathum te thu soi hantar lang zuai te ang Mary Afford te chuan Christopheran azai hnu tangin adam chunga wheelchair a hun a man angai to thu a soya Jeff Glidewell a point Christopher azai a to hnu tangin thilmu mal taka a ei thei to lo thu a soya Floyla Brown ni chung te po chuan Christopher azai awanga an nuber an chan thu an ron soi boka chu tiami som thum chuang ten tongkam an han nei chho tran ta ka chuan Texas Medical Board lam chuan Dr. Christopher Datsa chu a license an ron cancel sakta ni chu tia a license hial cancel ani ta ka chuan Dr. Christopher Datsa chung chang chu police te beng alo thleng ve thuaya ti chuan Christopher chu an chui chho tran ta a chu tia an chuina atang chuan a email atang chuan Albert Einstein anga fing ani thu te pathian tlukaro puile thil ti thei ani thu te mi khongai na le lainat na anei to lo thu te mi thale mi nun ti chiat vek chu nuama ti to zok thu a soite chu an mu chuak ta a chu thilan hmu atang chuan police te chuan na sale zualin Christopher a chui na chu an thok tran ta ni ti chuan rum khat chu Walmart dora akal lai chu an mu fu ta a chua le hnu chuan chu dora CCTV footage chu en an dil ta a chu tia an han en hnu chuan Christopher chuan lukhum ke korle thil dang dang arulai chu an mu fu ta a chu footage chu police te chuan copy in evidence atan an lata a chu mai baka Christopher man na chan tu thatak an nei ta a anin ngai bokani chu CCTV footage chu evidence a mangin Christopher chu police ta chuan an man ta a
มาเซpolice ten thil ruwa an pu lai chuan Christopher chuan chu tiang thil ti mi ani lo thu le ramdang atanga license anei theina na thil boi pui anei thu te chu asoya ma se police te chuan fin fiana thatak anei thu le a hmel po chiang taka alan thu an soya te chuan Christopher chu tang lovin a in puang ta ni chu mi hnu chuan mi tam tak a zai te atanga report an don tele mi tam tak boral chung ten complain an thelu chung changa chuan thu an han zot le ta a ma se thil thleng palwang ni in a soi vele tlat mai le ti chuan police te chuan thiam tak mai nan han dop kwal tran ta a aru ka an chui reng thin thu le a chung changa thil tam tak an riat thu te an han soi le ta a ti chuan Dr. Christopher Dacha chu in zep lovin a in puang tran ta ni Christopher chuan hun engemoti lai vela tangin mi a zaidona piangin cocaine na rui thin thu a soya chu chuan mihring thi sen chuat chak na le thi sen chuak mu chak na anei tir ni in a in soya chu chuan a zaidam theireng te po man mo taka zai lovin rei tak an thi sen chuak chu a mu theinan a zai chu wang chuan a zaidam theireng te po man mo taka zai lovin rei tak an thi sen chuak chu a mu theinan a zai ta thin ani chu chu a zai tok tu taksa in a zo lo wanga an thi tak thin thu a soya tum khat phei chu tianga mi a zai lai chu assistant pakhat a mu tir nge thu te assistant chuan Christopher chu mi hlau om takani thu a soiba ka in zaya zo huna Christopher chu a ban san tur thu a soya chumi tum chuan a ban san ngal thu le mundanga thona tur dang a zon ngal thu a soi nge ni chu mai ba ka Christopher chuan chung thil chu a mel riat lo te chap ni lo a best friend Jerry Samara chunga ngei po ati ve thu a soya chu mai ba ka an thian hovin party na hmuna zu anin tura cocaine an tel thin thu te a soya ma se chu tiang hmuna chuan mi tha le thi sen chuak mu na tur rem chang awm lo wangin midang chunga thil thalo ati ngai lo thu a soi bok ti chuan Dallas County Sheriff te chuan a chung thu rel turin an man ta ni ti chuan a court ni a lo thlen chuan chung a thil lo ti to zong te chu court ro rel na le mi pui ma ama nge in puang turin an ti ta ni ti chuan a thil lo ti to dan zong chu court ma chuan a soi ta a kum sang ni som palia chuan Dr. Christopher Dutch chu thiam lo chan tir ni in atlem bera kum som thum chung tang tur le atul chuan atan hun chung hi po sei thei turin a chung thu rel sak ani tani ole tun tuma tan chuan khati zong kha ni le phot sela video le peka kanin mule thak donia hun man nom ve ko le